Tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain chibai levek ule tun chum video chuan Thai movie lam hoi ve thungin The Hidden Red ti hi toikim taka thira ngai thla khau zwai na hun ilo nei leng umyang Thailand rama thingtlang khopakhata chuan mi pa pathum swal zet ti she nei lo khopa nun rong le poisak nei lo te chu chengin chung te chu cheng fet le lek te ni in chenga hi until ti swal china amazing laptu berle anzinga how to ber ani bokani ni khat phei chu ram hnoya kaldun in ngai zong te chu ti buain chumi te chuan engtin tin moni antlan chiat san thei hlova Mahse cheng le apol te chuan zong hule theisi in an pani chuan an that zui mak mai nia mole chutianga rap thak taka tualan thana po chuan an mani ya ngong ne zui ei lovin an nun phung pa ngai rengin an nung chhun zom mop theizel boknia an khoa vek chuan in ngai zong iat le buwa te chom ve in luya kala chak ai le eng ilo fashion man dun te chu nuaman ti theile a in ngai zong in mele indu ton tak o om tak chu an ni ve chiang ani Mahse buana lian tak ero an nei ru ve reng mai chu ye ta hi an kho atlangwal mel chaber nia soive hatle chung ko pa ngai taka changa chor chuak ani lain buai ero chong theilo ni in anu nen chawa harsat taka khosave chok ani a heiwang hian khomi te po chuan an en sang chin hle bua ibik ngat phei chuan achong theilo wanga zuam ti anei tu po nei nualin chum khat phei chu chalthi khopin an lo vom peka anu po chuan ti ngai na a shelo hle a afanu chu alaina chin hle bokani abial pa ya ta po chu mak pa atana adula wang ni haulovin afanu kopto lo tur te chuan ati pha a anin ngai zong to lawani chuan annu fa chunga khomi te swalu tu po chu azia om pha de ube sein chong theilo te chu nupuya tan inei du tak chuang lawang mi in an hmuniam vek mayang che ati hial bokani ya ta ero chuan bua ichu a mangai thu soin mi soya kaboi velau ti makin a thla mel chuang lo hle ani ya ta chuan anu le pa te bula po chuan angai zong bua ichu nupuya nei adu thu asoi zuya Mahse anni po chuan remanti lo mel hle anu phei chuan a mu po mu to su ti in adu lo lang sarviawa apa po in benko kakala na thok turin ati makbok ya ta chuan mi pui tam lutuk zinga khosak ka peilo helai mun hi anuam ka ti alom ti in khopui lama Bialnu kalsan da chu adu bik tek silo le lama cheng li akit te pani po thingpui dora chuan cholin cheng chuan chu muna an waitress nu chu chelo ti zui hle in moilo taka chai ngot te chuan tum vela waitress la loduai bik lo na sa ben hoi sok pa in nupui nei lai ni kha iwaten om ve alo ti mak anila taka chenga hi aming chuan mi pa niveran to in annu pakar ero achalo hle thung nupui nei to e tilawa tlangwal ang maya lokho sareng pon lama chuak reng mai anupui ngai sakna chete po nei lo chenga chu anupui chini tan po hian doreng sen chu harve tak turani an khak ve deuh chang la in apor pora tangzok zama in omchin tok a shelo hom viau bokani lelama in ngai zong yat le bua ite po chu an chung terem ti treu lo chung chu an la in kop chau ve zela dodal na sat takara po an omdun phot chuan an hlim dun em thawani heti mek lai hian michim om pani fet le lek te chuan nu pakhat sangaman lai chu mu in a sangaman sa chu ruk sak an tumta feta zok chuan ru in lek nen chuan an tlan chezui chema anei tu nu tan la phak chi zia zang an nimang silo a an khum jial roi ringot mai ni an boss chenga ho chuan an sangaruk chu hemin chu ti lai tak chuan ya ta te pani cycle ron in phor chu mu in an ti ding ngal fet chuan an sangaman sa buk chu lak sak le in mei chelom zet chenga la chuan bua i kher chu alo bitum le chat mai
ya ta chuan hantilet ve don te Mahse pakhat le pathum chu angai na a ngang si lawani Mahse van nei thak takin chenga nupui chini chu ronlang hlolin azara liao ya ta te po chu an himpha ta hlawani chini le chenga te po chu in house chiamin thil thleng chuan an nu pakar bo ruak cheto sa chu ati chiat bel na satak zet bokani ya ta po in bua I chu thla ho le in a ho tlang ve ngala apala chuan nula chong theilo bua I chu anei thut mayang ti hlawin Bangkok ka kal tur bok chuan alo nor le sek to Mahse ya ta ero in angai dan chula so son chuang lovin Bangkok ka kal chu atum lo bur thungani atuk lama chuan bua I chuak kholam chu nutling pakhat chuan ruk ruwa pu in kutalo thak chiam maya mani thiam thu po soive theilo bua I ti ngai na shelo phei chu a chap pu ringot mai ni ina a ho nu chuan bua I chuan pon lama anu le abial pa ya tanu te in bethom chu sha in ya tanu chuan anu hne na chuan thamlo zetin ifanu hian ka fa pa hi chain lo zui reng to lo se cha ang engtika ama ifanu hi kamawatan kapum don chuang lo azui ti hi ka sheli ani vai chuan apoi to viawang ti velin atham lo sal hle ani chonu hera chuan bua ipo thathau lo zetin bu mun lama chuan angkal dona konglaka chuan ahmaneya ti buai to tu lekle fetatenen chuan la in huzuin anlo chaina samai Mahse bua I chuan enga ama angai du lovin bu mun lama chuan akal tlang ta a athil ton chin ti awanga in ngai to lungpuama lung chetaka acha lai chuan abial pa ya ta churon langin engpo thleng se ka kalsan don hleinem che tia anem nuwa phi chuan bua ilung chhezwal pui po chu re chom ve main annuam ti dun em luya sanghaman tur chuan ankal zui le ta ani ya ta chu lui thuk lama omin sanghalian deuh man tumina buai hle a chuti lain buai eroin lungpui kara kai kwang le chak ai vel te chu alo man khom ve bokani Mahse le a in rin lo lai takin chengale a ho te chuan ron man thutin a au chwa theilo nana aka hup sakin ram nuai pilril lama chuan an lu pui zui mak mai reilo te nuwa chuan ya ta po in bua I chu abawani ti chathiamin azong ngal karlova chengale ho te chu zong mu in anin ma chonta a Mahse soile soinu ani insual thiam fal takpo ni big lautan chuan puitling chankin ve chak mi pa pathum ngot chu ne chi zia zang anni le talo chutia che theilo taksa chaw taka aum lai chuan misual te hola chuan Bialnu bua I chu an PAWNGSUAL zui tamia mia maile an duang thal an tal nu chuan cheng chuan yat le buai te chu thatvel lolo turin akit te chu thoa pe zui le sham ya ta phei chu ni khoshilovin alet reng to zo kani bua I chuan trap chungin za ngai sham turin angen na sa hlena a anni chuan poisa de lovin an vozui pop maya chumi nu chuan tu man an sha chwa theilo nana leilain chuta chuan yat le bua I ta chu an phum bo zui mia bokani ho tur a omto miaw lo wanga ho theita reng lo bua I chu anu chuan ngai to tak zet to in atuklam thleng po a ho ti anei tak lawa phei chuan aril ru ha chu ya ta te in lama chuan chanchin zotin avakal taringot mai ya ta nu le pa te po in bua I chu soilo an fapa ya ta ngei po chu alo ho big reng lo wani ti sha chwa phai in an mang ang ve chanta an pathum chuan an fa te zon na chu thok chanin an kal na tur om nia an rin lama te chuan an kal zuya nupakhat chuan nimin kha chuan ya ta sanghaman lai kha chu ka hmunge ya bua ipo chenga te ho khan an zui ru dewin ka shiani tia ashil lawa wanga thin rim ya ta nu le pa te le bua inu te chu chenga chhuwa chhal tura kal zuin ani misuak swal aya upaza chu soilo tual tha tim det po nei lo khopa poisak nei lo la chu lo zam lo na samayin alo tilet er mai heiwang hian an mang ang chu khopui lama kalin police station a chuan an tlan lut ve roya anni lamla chuan fin fiana omlo chuan engma kan tingut theilo Mahse yat le bua ite bodan ero a chan sha tumin kan lo chui zui donia an ti tok chau
Beise na sang lem lo tak nen ya tanu le pa le bua inu te po chu an kholama chuan hi le in zana ya tapa muhi lai chu thom enge mo chuan ti har ko kin ameng chiang hle Mahse a check nuwa ero engma a mulem hlei lovani atuk lama chuan bua inu le karam chwa tum te chu in tokin bua inu chuan enge motal a shat ngei ringin buai om na chu zotin aw na sa hle a an hau tu pa chenga ang ema mishin na neilo khopa mitorot nivelem lo le kapo chuan she omati zui ta hle amut of pha vek bok a chante bula chuan yadle bua ite kan tha chang khan keima hi ka dik thei to lo mang chalo tak tak te ka man pha ti in thu dik chu soi chwa mai adu thu te soi ta chenga thin rim phei chuan silai tin ngalin soi chuak lo turin avo bet ngal bokani chumi nu chuan sapel tura kalrang zuin reilo te nuwa chuan lekle fette chuan bua ini mel tak me che thlasang chi bai zet mai chu mutave ve in an hlaulu tuk chuan ho an rot dun ta chuk mai zana chuan zu in haule in an tan lai chuan an hlim dar viau Mahse le kat chuan a holama a thlasang mu bok chu mule in a thidang lo chau chuan e bere chenga po chuan an in chung nge ya achian te soi bua I thlasang chu mu ve ta in feta po chu abang bik chuang lo an nun chu aral muan lo tak e mawanga hlauna le thlaphan na hli rakhato le ka chuan na thok tura khopuya kalri dai mai te chua du rum to Mahse fet chuan chutin na tho tur kan muzung zung ngot don hleinem ti in thil ti chia alo ngai mang bok silo heti lai hian papakhat chuan an kho ho tu pa an village chief ne na chuan cheng le a chian te chuan in ngai zong yat le bua ite chunga thil chalo tak an ti nia a sha thu chu alo shilve a Mahse engwang te renge moni anila chuan engma evidence omlo anti emoni aniang ti vel mai fin fiana omlo chuan case om theilo ti na ani mai alo ti le tun le karam chuak la chuan bua I thlasang bok chu mule in ram hnoya chuan thia mu zui ani a chu chuan feta chu ti boy zo vekin achunga engemo a thlenve ma nge ya until ti swal puan mai te chu adu tak zet to ani Mahse chenga chuan rem ti teu si lovin heiwang hian chian dun pahni te po chu in mil thei to lovin anin bo bet ta ur mai chenga po in zana chuan bo I thlasang chu mule in a in lapa hlei thei to bik meu lovani atuk lama sangaman tum feta po chu tu emo hian nung lama changaron kovin ale hoiruala tuya nam thlak ni in athi vele ta chenga te chian ho thil ti swal thupla tum village chief po chu chenga pa let lo ni in a chian te pani angin ani po chu athi ve ang ti hlawin thudik tak soiturin ati a chenga la chuan engma la soidu lovin alo thin rim zok zama vel Mahse zana aleng chuak chuan kongpuya buai thlasang chu mule in a hlawlu tuk chu athidang lo chau abaigla chu thi in anung mai theilo zui le ngal zana po chuan thin thi in amu hil thei talo anin pon lama te chuan thom hretlatin anupui mu hil lai te chu akai har reng mai chini la chuan enga ama angai saklawa amu thil san le dai sia wangin lau chungin a thau chuak tange chuta arong taka an PAWNGSUAL nuwa an tha le tak bua I thlasang bok chu a mule a hlawlu tuk chu a zo vekin mule mal po anei thei talo a kho mu te chu fia lo zovin a chemken lai chuan a ma om chu a vit zui ngek Mahse a har chian nuwa ero chema avi chu anupui chinile kani ti mule si in mang ang takin a tap zui chiam hemi nu hian chenga chu a ngonga shui invet akuta phuara omin an shan hova an tha tak yadle bua ite chu ama a nge ashinga shanin anon in lantabok thudik chu thito angaya leya an chil nan yadle bua ite kha lola thichia lovin ain hai chuak masazok yata chuan bua I chu pot chuak vele in phubalak tumin ram hnuai pilril lama chuan an tap ta zuya an hliam te en kol dama ngayan ole thei nu chuan phubala tura thok chuak zuin yata chuan bua I mel cheidang lam na tur makeup te chu an ina changin aru chuaka
kha che khazan laya apa thom shiat po khani makeup artist ani awangin thlasang ang theiber tura bua I han chei danglam vel po chu ne so hle in lekle fitate po kha an pahnia an tha hi ani nge bokani thil omzia engki man shilfia nu chuan thil thleng zong zonga abul tum tu berti thei mitorot chenga po chu aril ru buayin anupuya tha nuwa in ok hlum ve ta anga ngai thei turin an khai hlum zui ve bokani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule